chhuak a eng chhuak ang titu Pathian chuan kan thinlungte hi a chhun eng ta si a. A thuthianghlim Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. A hmasain vawiinah in hma ka lo ding thei tura hruaitu min duhsaktute leh min vengtu Pathian hnenah ka awm thu ka sawi a. Vawiinah UK Zofate in zavaiin ka bial vawn mek Zemabawk Pastor bial leh keimahni chhungkua kal tlangin duhsakna chibai ka bawk chu a ni. He hmuna ka lo kal chhan hi Kohhran thil emaw rawngbawlna thil emaw ni lovin kan chhungkaw thil ka fapa Kesi Lalremsanga a rawn rawh tur leh amah duhsakna thil pek NATO medal te lo dawng vein rahbi hmasa mi ngaihah chuan hnuaihnung te lo tawng ve hi Pathian hmingin kan lawm hle a, tawngtaina in kan hlan thin a, kalna remchang tak amah in min lo buatsaih sak a, lo tla thla ve ka ni a. Hemi ka lo tlak thlak hnuah pawh min mikhualtu helaia a pupui te chhungkua Postmouth ah te, tin kan fapa Puia te chhungkua te leh khitlaia a pui te, Thakimte i te unau te leh vawiinah Helaia kan veng pa ngei Chanmari mi Pu RS-a te i an neih ang ang ei leh inin inthlahlung hauh lovin min lo dawngsawmtu te hi han tarlan hram ka duh a, chungte avang chuan vawilah pawh hian hmel ka rawn hmu thei hi ka lawm hle a ni. Pathian hruaina leh remruatna fel tak vangin Wales te pawhin Cardiff Presbyterian Kohhranah Rev. H. Sangkhum te chhungkuain Mother's Day-ah min inkhawmpui a, min hmelhriat tirah chuan thutawi sawina greeting sawi tur leh a greeting mai ni lovin thuchah tawi te pawh sawina hun min han siam sak ve a. Ziak chawp tlem te hmangin kan tawng puam puam ve kha nia, uluk takin an ngaithla a, lawmawm pawh ka ti hle a ni. Hetia ka rawn inchhuah ve takah chuan thuhlawm pathum han sawi lan bakah report ang deuh leh challenge sawi te han sawi chhuah ka duh a. Pakhatah chuan khawvel hi a zim ta ti ila kan ti sual awm lo ve. Hmanah sap ram tih hla taka kan nun leh aw te Hrang em em mai thin kha tunah chuan hmun leh hmunah tiang hian kan lo awm ta a. Hei nei hmang hian khawvel hun hla zawka kan Zofa te nen pawh kan lo inthlun zawm ta mek zel a. Kha tunah pawh Synod Choir lo kal tur chungchang tute pawh lo hriain helaiah kan engapui te nen ngei kan Amen tlanga Pathian kan fak tlang leh theih te hi a mak ka ti a. Chuta ka sawi duh em em mai chu Church denomination chungchangah hian a ni a. Politic leh sumdawnna, business, thlengin lang leh mai turah chuan thu dik leh rintlak tlo tur malsawmna keng tel ni zel turin he Zofa, UK Zofa te hi kan chah ve duh chu a ni. Mimal pakhat hian Mizo zang tam tak ai in aw a ni tih hi inhriat reng ka duh a. Kan tawngkam chungchang thuah te e hei denomination ah chungchang thuah te hian kan lo la lian ve hle mai keini hnam tlem te hian Lal Isua Krista ram zau zel tur hi kan rilru zeng te hian kan lo e ti danglam thin hi kei duh lo pawl te zinga mi ka ni a. Chuvangin khawngpui lianah pawh chhim lam han tih te Thingtlang lam han tih te hi do tlat mi ka ni. Chuvangin helai thilah hi chuan rilru zau tak kan awm ve hma a, he hmun an lo vawng ang hian keini pawh hian thinlung pu ila. Pahnihna chuan Krista chu Lalpa a ni tih hi a ni. Mihring hian sawi nuam a tih fo chu mahni chanchin, mahni chhungkaw chanchin, Mahni experience leh mahni teh tih theih tawh hi sawi nuam kan lo ti a, kan fate chanchin te kan lo phur leh dup mai thin. Mahse Tito Paula chuan mahni chanchin kan hril si lova, Krista chu Lalpa a nih kan hril zawk thin a ti. Tito Paula hian a chanchin sawi dawn ta se Bible-ah chanchin hi lang miah lo kan sawi tur a ni. Mahse Krista chu Lalpa a nih hi lo sawi tawh avangin nang leh kei hian vawiin. kan chang a nih hi. Chuvangin Mizo chanchin ai mawi zawk chu Krista chanchin hi a ni. Zofa te chu kan awmna piangah culture tinunga society tlem tia inhung bing ching kan ni tih ka hria. Bengali pa chuan kum riat ka awm tawh a, India ram hmun hrang hrang ka tawh ve tawh. Kan awmnaah hian hnam dang unau a siam a, hnam hnuai hnung te indah hlu tlat. Mite culture leh mite thian a siam thiam lo dun hi ringtu kan nih hian haw u, he kawr hi i hlip ang thei. Krista chu Lalpa ni, kan hruaitu in thu hma rawn sawi kha va tha em aw ka ti. Krista chu Lalpa ni kan hrilh hian a tawk mai. A puak puan Hemi kan lo hlei. Christianity chungchang A thu puak tak puan. tak leh kan kal dan hmung aia pawimawh zawk chu Krista chu Lalpa ni kan nun leh kan kaina kan thil tihna leh thil phawt chuan hi a tlawm ang. Thil zel ang u. Nationally rilru te hi a zim zawnga kan a zim zawng kan hmang rei ta hle mai. Midang hnawk ti zawnga changkan tum leh hnam siam ropui tumna hi a biblical lo. Tute emaw hnawk ti tlat, tute hnam emaw atanga inhrangmi nun hi nun zim a ni, thliarkar nun a ni. Hei hi paih daih la, in unauna leh inkawmna, inngeihna tha, inhmangaihna, A hei hi chu engmah in hne thei lo. I khawngaih hneh theih lo a kha ram tinah lar chhuak rawh se tih hla kan sak a. A tawp berah chuan lawmthu inhrilh tawn a chungchang bik sawi duh a ni. A chawimawi kawngah chuan induhsak tawn bula tih Pathian thu ah kan hmu. Ka fapa in min hruai hmun apiang Wales ah te, Portsmouth ah te, Manchester te leh Windsor Castle leh ah te ka hriat lar ber chu thank you tih hi a ni. Kei chuan British accent ka thiam ve lo. Ka fapa in an sawi a, a hnungah awr tawkin thank you ka lo ti thin a ni. Thank you hi a va han hlu em aw ka ti. Hla tak atanga kan nei reng lak ngai lo a bukna kan nei thank you hi a ni. He inlawm tawnna hi i bansan ngai suh aw. Inngaih pawimawh tawnna te, Zoramah nu leh pa te helam kawngah hian kan zirtir ve thin. An chhuak tam, chhuak tam lo turin kan ti. Chhuah tam lo rik ngawt hi a hlu lo. Ka chhuah tam lo chuan ka aw chhuah lo chhan hi a pawimawh. TV en khawtlai ringawt, sofa set a ki hlang kai a thu ringawt a chhuak lo dun hian nun a ti changkang lo. Chuvangin Juda ho chuan culture aiin an sakhua an dah sang a, vawi thleng hian hnam nun an siam thin. Keini hian ka u i hre reng ang u, RC dang Pathianin hman a tum tawh lo. Keini ho hi arsi pawimawh tak te kan ni. Rantleng leh Kalvari thlunzawmtu kan Lal Isua Krista kha hmaan atangin Davidic Kingdom kha an thlir lawk thin, mahse an hlawhchham. Keini hian enge eng ram hi nge siam kan tum? Lalram nun hi kan nuna tak kan thlin phawt chuan chu chu mite an lo an lo ti dawn a ni. Dikna leh rinawmna in in rorel sela, Ukal, UK Zofa, Pathian chhungten Chu Lalram chu i thlir ang u. A thangmawi apiang te, dik apiang te, a fak awm piang te, chutah chuan thu rual tlat ila. Anania te nupa dik loa thu rual ang lovin, keini chu thil tha i thu rual zel ang u. Kraws chuan khawvel nen min ti hrang ta tih kha hre reng ila. Khawvel nena inthlunzawm nan he tlangah he UK Zofate hi ka inzawm khawm rih lo. Krista ropuina tur atana zawmkhawm kan ni a, unau kan ni. Chu Lalram nun chu chatuana ding tur a nih avangin nang leh kei hi tah hian hurin kan awm. UK Zofate tam leh rawh se.